Thilmak Lawrkhawm Episode 88 Thilthleng le dangdai te paruk na minzui ve reng kumsang ka zakwa som paruk mai ni som hia khan clear car pakhat Elephant Island antia chuan expedition crew pakhat chu che sualin an tang hlau maya ti chuan an zinga mi pathum Ernest Shackleton Frank Worsley le Tom Crean ate chuan tranpui tu tur zongin South Georgia marlam chu an pana hengmi pathum te hian ni khat le achan velai mei chu chol mi alovin an thian te Elephant Island atang mek ta chan chuaka tranpui tu tur zong chuan an kal tangat ngat meya chu zin kong bum bau tak mei chuan a phat san tai moti mei tur hian tu ma reng hi an mani tranpui tu tur an hulova tlang ta chu shui le shrei mang chau chuan an lon chuak ram thei zela an huai sen awangin a topa chuan stormness a chuan an mani tranpui tu tur le an thian dang te tranpui tu tur chu an muta a him taka chan chu avek an ni a an mani po fak an hlo hle ani mase chu Thilthleng atanga kar aliam nuwa chuan hengmi pathum te chuan hriat fia thei chi si lo hian engemaw hi an zinga awm ve ti chu soi chuak kher lo ma se a hran theuh chuan an lo hrevek mai ani an jin kong zo chung khan an mani pathum ba ka hian ve hi a awmin an hre thova an pol chu tu emaw hian a ron zom ve tlatin an hri ani an mani phei chuan chu thil an zinga lo awm ve chu stormness an thleng chuan an rualin akal ve zel nia an hriat thu an soya stormness an thlen hnu chuan a bo ve mei thu an tar lang bok an zinga pakhat Shackleton chuan chu Thilthleng chu a hre chiang hle a thil engemaw han rile rek thin te chu a hriat reng thu le han soi chu mai ngai na a hriat big lo awangin a soi lok du lo ani ti a soi ngai da le rin dar sang te chu chung mi pathum te thil ton atang chon lo piang chuaka an mit vai emaw an hriat sual wang aniang ti te thluak lama har satna an nei aniang ti te ani lo point dam doi an eina satlu tuka wanga a effect aniang ti te chu an rin dan tlang lon ani a engpo chuni se kha thil a thlen laia an zinga tel ve tlata an hriat the presence anti mai kha enge ni a engwanga zui tlat nge ani ti chu tun thlengin la hriat chua ani talova Thilmak tak chu ani ta zelani thian pathum te khan dot an soi om der si lova pangana DRUID of COLCHESTER kumsang kha zakwa sumkwa paruka chuan thil zirmi ta chuan thlan mak tak mai pakhat hi COLCHESTER Essex a an hu chuaka an rin dan chuan chu thlana an phum chu roman ho in do le in run wang lai hun edi somli atanga somruk vel dai to athi an phum te ni an ringa chu thlan te chu thinghlang hlaka siam ni in thil dang siam na man ruwa a om lova mase a aya makle zual zok chu a khu tu atana an da ni rin nge man ro sang lo in khai chu ani damdo ina mi azaina atana an man thin chemte te hriau te le taksa an keu hon na atana an man thin man ruwa retractor te po alo in khai boka chu mai ba ka chuan thir tlon sang te thidang dai tak te le thino mam na niom tak te damdoi siam na atana an man thin na chikhat mak word te chu an mu boka chumi hmuna vek chuan chess khelna board te po chu an mu le zela mak po an ti hle ani chu mun hriat chian theilowa chuan a tua po chu lowom se he ruang hi pui thiam emaw doctor emaw ani ngei an ring ani roman account pakhat ma sanga Britain hun laia an pui thiam te ming chuan na bu takita sa siam atanga han thlir let po in tunge an ni chi a hriat chu thei alani lo fowa henga wangte hian an hriat chu mai po arin om lo hle ani palina RUHRO helmet thil hlui zirmi te chuan Salango Ecuador a chuan kumsang ni som pali tanga sang ni som paruk chung vel khan soifia ngai na reng om lo khopa Thilmak in phum an lai chuaka chu thil an mu chua chu in fiam na man ni om tak helmet ni nge ye hriat no pangluru atanga siam chu pahni lai an hai chuak nol maya an chuina chuan helu ro siam helmet hi no pangan khum tir lai vel hian an helmet siama hian ti sathem te po alabet ni nan ngai ani chuluru pahni te chu in hoiton lovin asir zong ve in a in hoya chu mai ba ka chuan an luin kara chuan ru dang in rol phei om tel bokani
archaeologist te chuan an thil hmu chu enge a chan ti an hre thiam lo hle a ma se then khat chuan an mani in ven him nan le an sa kho thil vel ne na in zom tlat ni an ngai thunga then khat ero chuan tlang kangina a hrin chhuah ni in an ngai thung bok he thil an hmu chhuana hi ala rei vak lo awangin a chan na dik tak ero an la zong mek ni a soi ani pathum na wailing house Ellen le Christine Tate te chuan Amanford Wales an in chu kumsang ni som pariat June tha lo thlen ma kha chuan nuam an tin an hlimpui thei em maya ma se zan khat chu Christine chuan zan rei deuh to chuan coffee asiama chutia coffee asiam mol lai chuan khoya molai atanga thom mak tak mai lo chuak chu a hreta thut maya a pasal chu ko ngala an pani chuan thom lo chuan chu hriat tumin an zong kwal ta chiam maya an pahni chuan thil in flash ri te machine ri te le cycle atlan ri thom te taksa chunga ril te thin te la chuak turang maya mi hring rak thom te an thadun te zel maya alana chuan bang chu verkuain recorder chu da eng thil nge thleng ti an hria du zel wangin an da chu a recorder a chuan police siren ri te mei cherak ri te uibo ri te car horn ri te an hreta zelani Christine chuan anin hnuaia chuan mihring an chenga chu basement chu mihring hral chhuana in hnam hnoitna emo drugstore routine te laboratory emo khosakna nia angai ta a chan chu an thom hriat te chu mihring nunglai khosa ziang chi ani ma se police te chuan an chui fe nu point engma chu tiang thom ron chhuat theina chi chu an hu hau lo thunga ma se Christine le Alan te chu an ina kir le chu an hlau to hle maya UK lama an zin ta dei mai ani nangi lu chun zom ngamangem pahnina van meter TLAWHTU September ni somni pakwa sangkhat zakwa pathum ania UG Griffith chu anin lampanin van meter chu apan meka chuti lai chuan building chungzona thil eng taklo om hi amua ni danga chuan chu tiang khopa eng chu ala mungai lova chu light lampana akal lai chuan chu thil eng mak tak mai chu building danga azuang kai zuk amuta atu ga chuan a thil mu chu mi pui hne na soya mi pui te chu makti in an hoi kwal shut mai ani achan chu Griffith hi an khopa hlun le mi te za kai takani wangin do ta soi reng an ring si lo ani September ni som thuma chuan an khua doctor pakhat Dr. Alcott chu jing taka thian thil eng tak hian ati hara mi tu emoin rok tumani ringin asilai nen chon atlan chuak ngala chuti atlan chuak chu ading ta chot maya ahma chuan mi hring pian mang anga ruang am felfai tak nei le thanei ma se kinei tel hi mutani chu ki atang chuan thil eng tak hi ati chuak thei boka chu thil chu biak tumin voi nga lai akova ma se chu athil mu makdanglam tak ram huai tia soi mei chu chemi alo le mit khap mi alo hian alo ding reng maya chuta chuan rang tak mai nani na chuan atlan le ta ngala ain kal khum ngal maka chumi nu chuan chu thil po chu abo ve le ta dai mai ani ti chuan October ni khat jing ma taka chuan bank manager Clarence dana chu an hathona bank lampanina kala mase chu mun a thlen chuan thil engamo boruak rit deuh mai hi om hian a hretlat maya RUHRO bank rok tuma ruwa manna an siamang mai hian boruak rit tak chu a hretlat mai ani ti chuan a inkal khum hala a silai chu in ring rengin a keng tel boka zanlai pel to hnu chuan dan chuan thil thom mak deuh mai hi a hreta chumi zo rual chuan bank chunga chuan thil eng tak mai a hmuwa a en em awang chuan chu thil chu a pian hmang te po a hmu theya a silai chuan a kap ta chiam maya ti chuan chu thil chu a thlok bo le dei mai ani a hnuwa va en chian chuan ke hniak hi awa hmuwa ma se chu ke hniak chuan ke zung tang pathum chau alo nei ani chu Thilthleng chu mi then khat ta chuan an hriat puya JL Plat Junior Point coal mine rau san to hmuna chuan chu thil chu a hmu ve thu le chu ram huai chu pakhat chau ni loin a ai te zok a om thu a soibok a soi zel dana chuan silaya voi khat mai ka khan ziaum lo tin soya chumi hnuwa tangero chuan an hmule to ngai lo ani pakhatna Krishna Butterball Mahabalipura India hian thilmak ve deuh mai oma degree somli panga vela chuk ona chuan lunglian em mai a ri zong po ton zan hi somnga vel zetarit chu mak deuh mai hian a in chon vu maya chu lungpui mak taka ding chu Krishna Butterball tin a ming an phua
he lung in chon dan hi han en mai chuan a chak tlang atanga ron lum thlawak nia ngai thei ania ma se phaizol a thlen ma deuh chia chuan mak tak mai na ding chot mai niom tak ani gravity leihip na hian he lunga hian a thok tami alo niom tak tur hian lai tak hian ading vu mai ani zinmi te point an en na sa hlea he lung hi lum chin te po an tuma ma se engamoni na charbet tlat emo ti mai tur hian lung hi alum thei reng lo ani hei hi engwange niang ti hi an ngai tu thina chui chua alani lo ani Hindu thon thu pakhata chuan an pathian ro pui tak mai Krishna an ti chu butter avocado hi adu maya atet lai atang toi na ngai na hlea he lung he tianga alowom chan po hi abatar mu le chulai lung chu ai nang hlea arong la chu a eng de ulam ani bok nen an pathian Krishna in heta hian aronda ni in an ngaya chu wangin a minga po Krishna butter ball antita ani Lawrkhawm mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya